Ropui si i hnial hneh lawm. Ka hnial ngam lo hrim hrim. Ani leh enkawl hi zawhna kan zawt teh ang. Umm i favorite color min lo hrilh teh. Black. Brown te ti dawn emaw ka tia brown te en sia. Ai ani chuan khawnge black e hei. Black. Bulah zawt tha leh rawh bulah zawt tha leh rawh. Kal enge i favorite color? Laltei. Um, ani Black. le maw i ani le tunge i favorite uh, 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 rapper? Laltei. Rapper ka ni lo. Laltei. Rapper ka ni lo tlats. Rapper hi ni ve ta ila music video te ka siam ve anga ah mahse nui zat thlak duhawm ka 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 tawng muang lutuk a maw keimah hi chu Rapper i nih chi ka chuan ni lo i rawn chhuahna ka thawn tir leng che. Ngatinge Min ti changel hmun dawn. Nge ka lo thiam zek mai thei sin aw min min ti mai mai suh min zuam mai mai suh aw. Vietnam ve hei chu. Vietnam khawp mai. Moses Zairem Tluanga hian a hriat chian hmel khawp mai che hei. Tunge a? Khawmaw kan en Chutiang ange. pawh a nih loh chu Moses Zairem Tluanga tlau hriat chian Moses. hmel khawp mai che maw? Fake AC i. Ani le ani maw? I Ani leh maw enkawl? Ya. I chhung ten, i nu ten engtin nge an koh che? Buia. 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 Chuan ani leh i u unau engzang i nih? Only me. Ani maw? Ani leh Buia. I nu leh pa te an la dam em? Maw. Tun January, tun thla eh tun kum January khan father a boral a maw? Aw. Umm ninga eh ninga khan aw. Ani chu van zia lo ve. E hei Christopher Fara hian a chhung te ring deuh deuhin an ko an an ti che ni chu i chhung ten ring deuh deuhin an ko thin che mi. Aw ring deuh deuhin koh kha ngai thin lawk chu in chungah te hna lo thawk tel a in atang ring deuh ngai lo. Ehe aw a ngai lawm. I ani leh maw hei comment na te hian an lo sawi nasa chu bakah nangma video tawi te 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 kha ka lo en nasa a i maste a nena in in battle na kha maste khi i hla khen nge ni a I hneh lo ve hrim hrim nge Maste kha min han hrilh teh. Maste kha Harsaite maw? Maste nen a in battle kha. Aaa harsa khawp mai. Maste kha chu maw? Sawi ta te khan sawi tur kan la ngah lutuk kan sawi thei tawh lo. Maste min dan nil vek. A van pawi thin tak em aw. Don't out Mastea. Don't outshine your master tih ni kha. Master chu kan outshine thei lo. Mm, ni ve tlat. Master chu khitah. Master chu Master kha i hria em? A zak thei lo tu kha a zak in ka hria. Ero a zah zum zia chu i hria em? Kan in hmuh khawm kan in hmuh khawm khan a tawng ngam lo reng reng. A zak zum ra. Thei thei nen a van mak em em. A mak lo khilai hria em eng tik eng eng tih tih na emaw ni in la inhmu nga maw? A zak aw a zak zum lutuk hian in kawm anga maw? A mak kan ti zawk alawm. Inneihna ah kan kal dun tawh maw? Enge i kan in be tho a mahse hei kan in hmelhriat vak lo ni chu i sawi ang deuh khanin hei ka lo chik lo a tlemin a insum deuh mi aw ka tia mahse a tawng miah lo maw A tawng a tawng kil ah hian a thu a maw khatiang khan a awm the picture of kan tih dawn a kan inhmuh khawm a briefing kan neih te pawh hian mahte hian dawhkan khat a lo thu maw a teammate te khan an va join a ti khan a a mak a uang a maw kan ti lo hei pressure min pek a tum na maw te kan ti hre em mahse a lo zak zum lutuk a a team. te kha mi englo te khan lo kal em i i i lal lalnuna mi kha Kal lalnun te kha e kal e. E ui lalnuna pawh kha a zak zum tho em ani kha tawng thei A lo an mahni nen te kha chuan kan englo vak lo maw maste te nen khan kan in awm ho ve deuh nual a a kan cheikhawm lah pawh rawn kal ve duh hleinem. Ui van mak em em. Ka puar a ti tlat. Ka rin loh daih. A zak zum duh. A zak thei lo lutuk a, a zak zum daih mawn le te kan ti. A sawi chu Enkawl a enkawl a sai lo te bulah kal dawn a, a inthlahrung a nih chu a zak aniang. Rapper pawn deuh deuh lil tawt tawh te enkawl a te bulah kal dawn a, a zak aniang. Miss i hmui a ro pawi hlei a pawi mi. Ho em mai a tawh. Ho tuk a. Julie midang chu min lo bai bai an tia in bai zel a kei chu min wave ve duh lo. Aw Julie bye bye ka enge kan bye bye duh lo na che bawihte. Please umm kan bye bye duh che maw tikhan. Miss Lalnuna chu amah maste a lawm. E e e ani leh Lalnuna zawk kha maste a maw? E e ngaw rawh ngaw rawh. Lalmuana. Lalmuana. I'm sorry thil hi ka hre ka hre thawi thin a maw keimah hi lo hre thiam Zo nun Zonet u zo nun hi ang mai. Thil hre sual hre sual thei ni. Oh ai thil hi ka ka hre thawi thin a maw. Kan thil hriat hi hmanlai ve deuh hlek tawh a maw min lo hre thiam. Chuan mum i enkawl music video te lo siam dawn ta la hei collab tur ang chi maw hmeichhia ah hian tunge i collab pui ang tunge i chak ber? Laltei tak tak a la ka ngah mai a. Tunge pakhat tal han sawi teh. Ai pakhat chauh lo ka sawi teuh dawn. Yes. Borai Siampui Ruatpui Mary Dongi. E i khat a mi ho kha Ah, ka i tih i pui i battle mi chak ho kha. E. ka tih pui chak vek. Mm, mm, mm. E nakinah remchang ala awm ang in la Nia ti ho ang in la ti ho nge nge ang. nia maw chuan an la ti ho Mm. ve mahna. Ti ho nge nge ang. Rin aiin i rap lamah hian an lo ti thei ve Lailaki te pawh kha lo ti thei ve E Lailaki leh Chali pawh Mm. sala Lailaki phei chu kan veng nu leh nghal sawi theih E thiam ni lo maw tawp. E Ni he e bawngkawn a ni bawngkawn maw ni lo. lo awm ve. Ni e aw. A ni chu lo hre rel rel hlei nem. Kei chu eng lo hi a rep ve theih viau ka ring. Tu. Deborah-i te kha. Deborah-i thiam alawm. Lailaki pawh a rep thiam tur ania i kan ti ho tha hman lo maw program a ngal tuk a. Kha vang khan duang khan a che thei lo a. Ti ni lo sen chuan. Enteh rapper hi ni ve dawn ila ui keimah hi aaa ti ka dang a awk ropui si. Rapper. Ka lak tlak lo tang hei rapper Rapper hlawh te chham chu. an tih ang tur chi hi ka niin ka hria. Rapper ni dawn chuan fahrah ni ngai. A dik. Ruihhlo a buai te ngai. Ni lo mi. Ruihhlo ah te pawh lo buai ve nak nak tawh ngai. Aw, ruihhlo ah te chuanin jail te pawh kha lo Jail tan ve aw. zak zak. Jail tang tawh jail tang tawh hin lang bon duh bik emaw Jail rapper tang ah chu tawh hian. te tual that tawh phei hi chu Ah, duhthusam. rapper ngawih ngawih. Enge a LR puia hi lo vui leh tawh ka com ka common ei i Chhiar comments ka chhiar ve thei lo a lang ve lo kei chu. Common enge a common te chu chhiar tur a comment ti rawh bawihte comment tih tur aw kan lo chhiar ang. Julie Prince hmar la la te i Julie ni loin July e e um sorry Julie a July July Ui enteh enkawl July tih tur hi Julie ka lo ti ngar ngar. Ui Ni e, sorry chirah khan sorry my bad. mak ka ti Ngai reng deuh a. rawh. July Ka va han Prince ma. thiam lo. Ka thiam lo let der a ni keimah hi maw. Mi Hmeichhia thiam pawh ni lo. lo. Umm hmei ringawt ka ni chhiat tel loin maw hmei ringawt ka ni tunah Ai ni hian. loin July Prince Mar te hi hmeichhia a ni lo ka ti. Eng ni maw? Prince a intih kha Maka. Thinga. Prince. Test tiang chu hmeichhia ni se Sorry, chuan I'm sorry, my my bad. i Ui ka hmeichhe ning tak ṭhin i ke lo ringawt kha i ke ṭang ti lang rawh. ti E lang te ve maw rawh. i ke ṭang lo ti lang te ti hi an awm ve chiah ei hre em? Enge ke Fetish. ṭang hi mi i frank takin min lo hrilh teh u. Ke hi eng atan nge tinge mipa hian in lawm em em na chuan in min lo hrilh teh u. Hei Mawng te, hnute te, mal te hi chu mipa in lawm rawh se hmeichhia kan nia. Opposite sex te an lawm hi thil sual ni lo, thil enge hring kan nih enge vang a nia, a tur ve reng a ni. Mahse ke hi enge ke ke ah pawh hei a sawl a maw a phah te chuanin a ke tang eng atan nge hei hi ka hrethiam thei lo. Nia lo sawi teh u ka hre ve duh pawh. Ka hrethiam thei lo ni maw keimah hi hmel hrilh fiah teh u. A rawn sawi fiah chuan lo chhiar chhuak rawh aw comment ka chhiar ve thei lo nia. Yes Hmu ve thei lo. yes e ni maw comment i chhiar thei lo maw? Umm ka hmu E thei lo. hei Moses zai rem tluang a tho khan maw ni chin ami khan i ti hian a rawn ti enkawl a hi an insakna ah engmah a ti ngai lo insa ang deuhin a awm ve a a leng a leng a In kan buai a tia chutiang chuan a haw thin a ni a rawn ti. Enga? Ve a. I ti mah mah Moses aw chutiang a ni aw kawng lo a rawra thiar te pawh kan hmu ve alawm. Bawng kuenah. A pi ka hrilh vek dawn. A pi gangster hi in ngam dawn a mi maw? A pi Nga tinge danger. comment hmuh thei lo. A bak a lian ka hre thei lo ka hmu thei lo. Aw hmuh la chuan i thin a rim dawn hle mai helai mi chu. Enge a? Ka sawi dawn lo. Sir. I do he ni chu min chi. Moses chu ka la mai tang lo hle mai maw. A ni leh maw? Enkawl. Ah. Mm. Lai laki nge Laltei? A Laltei. Lal Laltei nge Ruatpuii? Laltei. Laltei nge Mary Dungi? Laltei. A ni leh Laltei nge Deborah-i? Laltei. Laltei vek. Umm, Laltei vek. Hmeichhe ke fai leh thianghlim chu an taksa dang pawh a fresh tlangpui. Hmeichhe fresh leh fresh lo lanna chi khat niin ka hria. A nih chuan tunah hian ka fresh leh fresh lo in hre duh tihna a mi? Ka inbual zo chiah tawk em? Ka fresh viau in ka hria tunah tak chuan maw ka inbual zo chiah fai tak ka ni. Lalte tih sawi zawng khan Inkawla hi a lai tlat a lawmawm reuh e e i lai mi. Lai rual kan ti tawh lo. Inkawla hi a chal tawh lutuk chutiang mai mai in a lai tawh lo. Tang hian ka chhiar tough khawp mai. Ei ni maw? Chuvang ni chu lo kun char char a. Ni e. Ni he ni keng. Ani le enkawl. Mm. Mm. Mei i hmeichhe duh zawng min han hrilh teh. Ka ka chutiang ka hre ka hre lo. Ti ka neih awm pawh ka hre lo duh zawng. Hmeichhe duh zawk i hre lo, i sawi thei lo maw? Sawi thei lo, sawi thei lo, ka hre lo. A ni leh maw, hmeichhia hi a cher nge a thau i duh? Ah, ka hre lo. Chutiang pawh ka duh ve ve. Ih, duh zawng te chu nei ve tur lawm. Ka nei hleinem. A ni leh a last nan hmeichhe sang lam nge tawi lam? Ka duh ve ve tho. An mi zia zirin a mi? Aw, aw, an mi zia. Hmel. Aw. Ngo lam, ngo lam nge cher lam? Ngo lam nge cher lam a? A, ngo lam nge hang ti ta. Hang ah pawh hi hang nalh hmel deuh hi ka hmu duh hreh. Hang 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 beh ang chi ni lo. Hai lo Ngo bay. lampang aw ngo lampang chi ka duh. Eh, ngo ngo lam i duh. Yes. Tinge. Um, July Prince, eh, Miss ke chang lo tilang an tih chuan inti inti zah tumna lampang inti mualpho tumna te ani ve deuhin ka hria. Ka hre thiam lo. Ruatpui khan enkawl a chhip a chhem phah an ti. Thawk sang a bul a awm Ruatpui te chuan thawk sang a bul a lo awm. Ruatpui hi hmanah chhung turin ti sin mi in. Tupa Mahse bawp sei sei ah champion. Mahse enkawl a hi ka ṭan tlat dawn. A chhan chu mipa chu ten tlo a maw? Umm an an tawi emaw kan tih te pawh hi kan lo chen lo leh ṭhin a hmeichhia hian. A rawn insawi luh a tum a nih kha e in zei lo hlawm hle mai min lo zawm ve ta chu ka en teh ka viewers ho hi min ṭan thlawt lo. Mi insawi luh tum ve dah teh tikhan min lo ti zel a. Min ṭan thlawt lo ka viewer te hian. Miss i ha leh i hmui hi chu a sexy bon tawp i ke pawh nalh heavy ang. Thank you. En teh tak takin a tar tawh lamah upat tawh lamah chuan hre em engmah hi sexy thei tawh lo kan sexy lo mawi lo chho vel vek tawh a ni. A ni leh maw? Yes. Enkawl. Mm. I rapper ni lo, zai thiam mipa maw hmeichhia ni lo ah. Mm. Tunge i duh ber Mizo mipa zai thiam ah? Ka ngaihtuah lawk aw. Inzawh Mm. thut hian hriat a har thin a maw? Mm. Collab pui chak nge? Ah, chu pawh pui chuang chu pawh ni deuh tho. Zai thiam tih ve hrim hrim. Zai thiam ah chuan. Ngaihtuah reng mai Mawi che. mawi a. Icon. Icon mawi mawi a. Yes, mawi mawi a. Pai. Mawi mawi chu zai thiam alawm. Hei. Icon lai pawh khan mawi mawi kha ka tan ber. thin. Ani maw ani le JLL Rosanga hi tingi tan lo mi zawng Ka tan tho a ka tan tho mahse hei a thiam ber ka ti chuan mahse keimah chuan ka duh ni malin maw maw hi maw thiam ka ti. Yes. Ani. JL Rosanga le le Taite chu tha ka tho. JL Rosanga phei chu tun hnai ka duh thar a maw. An an hlawm em a malsawmna te pawh dawng nasa J J ho hi Lal ro a. Petera kha ka ṭan ber zel a hian la sak avang khan. Ani leh maw tunlai hian eng hla nge i ngaihthlak nasa ber sap emaw Mizo pawh ni se. Too much love will kill you. Queen. A ngaithla nasa. Ka beisei loh deuh a ni. Chuti rep ngawr ri bur bur kan ngaithla reng bik hlei nen. Eh, ai te rep ringawt hi ngaihthlak ka lo ring a. Ka peih bik lo. A van mak chu tiang te chu i lo ngaithla ve mi. Ngaithla thin e chuan. Van mak em em. So Sally can wait. She knows Ani chuan it's rep too rep lo late. deuh te pawh hi i thei ve ang a. Ai ka thei lo top. Eh. Ah, vek ani mai. Eh. Hei helai helai comment hi en ro chana comment hi covers pakhat aw en en kawla tihna mi en zawla te ang fahra nia inchhal chu lo hruai ru ka lo en kawl ang very nice come on come on en ka lak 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 kan ti ve dawn en kawla te ang fahra nia inchhal chu lo hruai ru ka lo en kawl ang Ka thiam dawn keimah hi maw ai rep rep hi min zirtir ka thiam dawn music video siam ve mai hi ka duh ka thiam lo lo ti leh teh Rohlu maw tunge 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 Rochan Rochan a 47 rawn phuah leh Englo teh i Vietnami Vietnami ka in sponsor tir anga Vietnami min sponsor anga music video kan kan siam siam hlawih ang dawn sia. Mm. Chutah Feisi elo te kha happy in ti mi kha Khoi mi happy.